Vladimir Putin na berin May ni sompanga sang ni somni panga a Ukraine President Volodymyr Zelensky nen mai chana inbiak adu thu asoi awangin Russia le Ukraine in do na kalmeka in ka hai thuthlung anzia khovelin abeisei ani kha beisei na sang tak nein Zelensky po in inbiak adu thu le Putin angei po in chuan lam siam lova Istanbul apan abeisei thu achua ve bok ani kha Zelensky hlau angein Putin na hian ama cha chuak lovin a ai o tur midang atira hei wang hian Zelensky po in lung hnur takin akal tum athula ai o atir ve ngal khovel hlau angein mai chana ram hruai tu ai o pahni in biak na chuan ra du om achua lutuk lem lova apoimo masaber in ka hai thuthlung po an ziak talo he an in biak na chungchang hi tarlan tam tura om lem lova a om chun lo tar lang ila tun trum in biak na hi ram dang tel lova kum sang ni som ni pahni tulama ram pahni te mai chana an in biak na masaber ani in ka hayan rem ti dun abe se om te lul len an in rem thei talowa Russia hian Ukraine hi a khopui lian pali te Russia kuda peturin ati a hei hi Ukraine tan chuan pom thei ani silo ani in ka hayan rem ti lo na a in do na awanga an mi man sang khat zet in thleng ton ero an rem ti tarlan to angin he in biak na hian Vladimir Putin akal lowa ai o atir thung hei hian Zelensky ati thin rim hle a Putin a hian in rem na adu lo awangin mai chana in mu hi pe hel sham sham atum zel ani bere ati Istanbula an in biak zo nu loka Ukraine khopui pakhat sumi atanga mi puitlan chia chu Russia hian drone in akapa civil mi pakwa an thi mithiam te chuan Istanbula rampani in biak na hian ra tha achua lem lo ani bere anti Russia chuan thu chua siamin Vladimir Putin le Volodymyr Zelensky te mai chana in betur chuan Ukraine hian ati tur ati masak angai ani ati Ukraine President Zelensky a President ni hun chung hi atop to a Ukraine hian martial law hnuaia in thlan pui a buat sei tur ani ati bok heti mek lai hian US President Donald Trump chuan biak hlatna hmanga Vladimir Putin le Volodymyr Zelensky te asang ve a biak atum thu le a biak nuwa chuan in ka hayan kalpui ngei a be sei thu atar lang chu lova mi sanga zedin kartina nunna hlutak an chan hi arang lama ti top angai ani ati a rampani in biak na in ra tha achua lem lo chu ademin asoi sel na sa hle bok